Chhamin ka awm lo, a thatna dang chuang ngai lo kha chatuan ka ta a ni. Chawlhna tuikam a min hruaiin ka nun min siam that thin, hlim tui tin reng min kawh hmuhin Ka thla ranga chawm thin. Pathian chibai bukin a thu thianghlim i lo ngai thlang u. Ram zawng zawng te u Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl u la, hlasa chungin a hma lo kal rawh u. Lalpa chuan mitdel te mit a ti var thin a, Lalpa chuan kun ngawih ngawih te chu a kai tho thin a, Lalpa chuan mi fel te chu a hmangaih thin a, Lalpa chuan mikhual te chu a humhim thin a. Pa nei lo leh hmeithai te chu a chelh reng thin a, misual te kawngaih rawh chu a ti let ling thin. Lalpa chu kumkhua in lala thu anga, Aw Zion, i Pathian chu chhuan zawng zawng thlengin lala thu ang. Lalpa chu fak rawh u. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, buaina leh natna te, thihna te karah i mite kan len lai pawhin nangin min awmpui a, min hruai zel thin a ni tih kan hria a. Republic Veng Kohhran ngei pawh kum 60 lai Lo thleng tawhin tunlai hunah hian kum 60 na lawmin i miten program kan hmang mek a ni nang tih nangin i hria e. Zanina Diamond Jubilee lawmtute zinga min tel tir avang pawh hian lawmthu kan hrilh a che. Kan hun hman tur zawng zawng te nangin min hmanpui lang an duh a. I thu te i hla te, i inthianghlim a lo kal te tan hian mal min sawm sak ang che. Kan hla hruaitu te hmang la, kan thuhriltu hmang la, zaninah Branch KTP Special Item kan nei tur te pawh nangin mal min sawm sak la. He kum 60 tlin kan lawmna kan nei chhung zawng hian i thlarau thianghlem min awmpui a min hruai zel turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran ziaktu i lo sawm nghal ang u. Kan Jubilee lawmna hun program te kan hmang chho ve zel thei a, a lo awm hle mai. Hi zan hi ni January ni 24 ni lai ni zan a ni a. Kan inkhawm min hruaitu hi Upa H Thangzuala a ni a. Special Item Branch KTP tangin kan beisei a. Thuhriltu Upa R Vanlalruata a ni ang. Naktuk ninga ni zan dar sarih inkhawm kan nei leng a, hruaitu upa Lalnunmawi Hnamte, Masihi Sangati Zaipawl te kan beisei ang a, thuhriltu tual upa Kel a ngaihawm a aniang a, lenkhawm program hruaitu Pu H Laibata Chairman Kohhran Pavalai Pawl a ni dawn a ni. Zaninah hian Branch KTP ten Special Items an nei dawn a, tunah hian An item neih te ti turin i lo sawm nghal ang u. Min vengtu chu Lalpa a ni, tla changin ka awm lo, A thatna dang chuang ngai lo kha chatuan ka ta a ni. Chawlhna tuikam a min hruaiin Ka nun min siam that thin, hlim tui tin reng min kawh hmuhin ka thlarau a chawm thin. Thihna hlim kawr kal mah ila engmah ka hlau tawp lovang, nang ka kianga i awm vangin muang ta in ka awm fo thin. Min do tu lak a min hum min ei tur min lo buatsaih thin. Aw lawmna famkim pek min tiam malsawm tinrengin ka liam. I thatna leh ngilneihna in dam chungin min zui ang beram pu tha ka fak ang che. Nangmah biak buk ngei a, nangmah biak buk ngei a. A fak hla Lalpan malsawm rawh se. Khawvelah lawmna kin fo an awmna pawh tawp, kum khaw lawmna dang a awm lo, Lal Isua fak lo zawng 308 na Aw Thlarau Thianghlim lo kal la, kan tha ti chak ang che, kan rinna i min hmuh tir la, chumi ram nuam tak chu tih hla hi kan sa ang a, kan sak zo atangin Kan thuhriltu a lo ding zui nghal dawn nia, lo sang u. Aw Thlarau Thianghlim a lo kal a la, kan a tha ti cha kang a che. Kan rinna in min hmuh tir la, chu mi ram nuam tak chu. Kulhthim chungah ka um reng a, ni eng lo chuah ngak in. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm 37 Psalm 37 chang khat atanga chang li te chang 25 chang 34 atanga chang 36 te Rom bung li chang thum atanga chang riat te Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm 37 chang khat atangin chang laklawh duhlai te kan chhiar dawn a ni. Thil tha lo titute avangin intilung ngai duh suh la, fel lo taka tite chu aw thek suh. Hlo bet angin aa thlukin an awm thuai ang a, hnim hring angin an vuai dawn si a. Lalpa chu ring la thil tha ti rawh. He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. Chang 25 ah naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a. Nimahsela mifel chu kalsan a awm ka hmu ngai lo va, a thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo. Chang 34 ah Lalpa chu nghak la, A kawng chu zawh rawh ti chuan ram hi luah turin a chawimawi ang che. Mi suak sual te ti borala an awm lai chu i la hmu ang. Mi suak sual te chu nasa taka thunei a, a ṭona hmun thingchawr duah, a chona hmun a ṭona hmun a thingchawr duah hluah anga a ṭawi bum lai ka hmu a. Nimahsela kawngah mi a va kal a tin ngai teh. Ani chu a lo awm ta lo mai a, ani ka zawng a ni mahsela hmuh theih a ni ta lo. Rawm bungli chang thum atangin Pathian lehkha in enge a sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, tin, chu rinna chu felna a ruat a ni, a felna a ruat a ni, tiin a sawi a ni. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lo va, bat a ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hna thawk lo va, Pathian ngaihsak lo thiam chantitu ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni. Mi a thil tihte ngaihtuah lo va, Pathianin fela ruata chu mal a sawmsak thu Davida pawhin an bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh An sualte khaw awm chu an eng a thawl e, Lalpan khawlohna nei a ruat lova chu eng a thawl e, tia sawi ang khan a thu thianghlim Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmai lo kun ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hun tha min pe a, Kohhran hote Diamond Jubilee hlim taka hmang thei tura Hun tha te min siam sak avangin lawmthu kan rawn sawi a ni. Amaherawh chu Lalpa hlim taka he Diamond Jubilee Kohhran hoten kan hman mek laiin kan rawngbawlpui te hei chhungkaw hniah chhiat tawk an awm a. Tun hunah ngei pawh hian ruangdai nghakin kan rawngbawlpui te an hmangaih Chatuan ram pana kal ta ruangdai nghaka thu mek te pawh an awm a ni tih kan hria. Engpawh ni se Lalpa he kum 60 chhung Kohhran ho te min hruai avanga kan lawmna te, kan hlimna te, heng chhiat tawhna te hian tibuai lo sela kan va duh em? Kan rilru ngaihtuahna te i lamah min hip sak langin Nangmah lam hawi thei turin Kohhran hote min buatsaih la, hei kan hma bakah he Jubilee Programme eng emaw chen hman tur kan la nei a ni. Heng thihna te avang hian heng kan programme te hi tihbuai nawm lo sela kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil a ni. Zanin kan inkhawm i awmpuina leh kaihhruaina huna I kaihhruaina hnuaiah hun hman kan duh a, thuchah kan ngaihthlak tur hi Kohhran ho tan mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua hmingin chung chu kan dil e. Amen. Hei Jubilee ah hian Diamond Jubilee program ah hun ka chang hi ka lawm hle mai a. Kan Kohhran hian mumal takin tun bak hi Jubilee kan lawm leh tawhin a rinawm lo va, kan lawm leh tur hnai vai bera chu kan kum za tlinna kan centenary emaw kha ni tawh anga. Pathian khawngaihna in lo la dam reng pawh ni la, kum za chuang ka ni tawh dawn a, thuhriltu ah kan upa ten min ruat tawh lo mai thei a, min ruat pawh ni sela hei Pu Hrangmuana te ah hian kan tar tawh ang a, a thusawi tur kha kan awm tawh lo mai thei. Chuvang chuan he Diamond Jubilee a chanvo thuhrilna hun kan chang hi ka lawm hle mai a ni. Zanah hian he hun ropui takah hian enge ka sawi ang? Kohhran ho ina he Jubilee, Diamond Jubilee kan hriat rengna tur atana Pathian thuchah kan thinlungah cham reng tur enge ka sawi ang tih hi ka ngaihtuah nasa hle mai a. Zana kan chang thlan kha tul berin kan hre ta a. Hei Pathian remruat tak pawh a nih ka ring a, nizanah sermon ngaihnawm tak mai Chanchin tha thil tih theihna, nun thil ti thei tih kha Rev. Si Rosangzuala RSA hnen atangin kan ngaithla, ka mittui ti tla tam hle mai a, zana ka thusawi tur te pawh kha tel vang a ni a. Hei Pastor naupang te in ram palai lengah a nupui a dawmhlum a kan hre vek mai a, lu a sun a, chuti chung pawha Lalpai ka tan a tha ni. Ti theitu nun a nei a kha zana kan thusawi tur vang hi ni. RS-a khan kha a lu sunna hmunah khan ram palai lenga nupui thi mek kha a dawm hlum a, pasal tha te kalkawng hi a bum boh hle mai ni tih te min ngaihtuah tir a, marawh chu Chu mi hmunah ngei chuan thihna hlim kawr ruam zawh mai ila, nizana thusawi kha ropui hle mai, ka tan Lalpa hi tha ni, ti theitu nun kha nei a ni. Chu chu enge chhan tih kha zana kan sawi tur hi a ni ta, tin kha KTP lam a ka pel a, tinge a ni music tel lova thiam taka an hla sak kha kan sermon thupui a point tawp ber innghahna tur A ni leh zel a, chuvang chuan he Diamond Jubilee-a kan thusawi tur hi Pathian nin min rem tihpui niin kan hria awl e. Kan thupui tur chu kan hre sa thei mai awm e, Pathian rin that zia tih zanah hian ka sawi dawn a ni, uar taka sawi ka duh a. Pathian rin that zia kan sawi rualin Pathian rin loh pawi zia, Pathian rin loh hlauhawm zia Bible in a sawi tuna kan Bible chang chhiar a mi te hmang khan a zavai chuan kan sawi hman lo vang a, Pathian rin that zia kan sawi ang a, Pathian rin loh pawi zia Bible in a sawi Pathian rin that zia sawitu Psalm ziaktu ngei ina Pathian rin loh pawi zia a sawi a kha kan sawi bawk ang a. Zana inkhawm Kohhran hote hian Pathian rin that zia hi a takin kan nun hian a tem tawh em tih kha lo inzawt ila pawimawh dawnin ka hria. Sawi teuva ngaihthlak liam ringawt kha tawk dawn lova Pathian kan rin avanga malsawmna kan dawn te hi kan chhiar ngai em? Pathian kan rin loh avanga chhungkua ina kan tuarna zawng zawng te hi kan chhut ngai em? Harsatna lo thleng tam tak hi a nihna takah chuan Pathian kan rin loh avanga keimahni nun ngeina heng harsatna kan tawng buak te pawh hi kan ramah hian sawi tur an van tam em? Nakinah kan sawi zel ang a. Hei keini ang naupang te pawhin han sawi dawn ta ila, Pathian an rin loh avanga chhungkaw ral ta hi sawi tur ka hre teuh a ni. Aizawla kan tleirawl chhuahpui, kan tlangval chhuahpui, kan mi hausa fa, kan thiante ho kha khuiah nge an awm tak? Zana kan sawi turah hian chiang deuhin a sawi a ni. Misual chu an lo awm ta lo mai a ni. Tih lai he dam kan dam chhung ni ah hian Pathian ring duh lo, Pathian thu awi lo chu an lo awm ta lo mai thin a lo ni. Tia kha zanah hian uar taka sawi ka duh chu a ni. Awle Psalm 37 na kha kan chhiar a, hei hi a hrilhfiahna lamah chuan Davida ta tia ni kher a ni. Davida ta tia dah a ni a. He Psalm hian engvangin nge Pathian mite hian an tuar a, thil dik lo titute, An hmui ngil si tih zawhna hi Chhan a tum a ni. Kan sawi nawn leh ange aw. Engatinge Pathian mite hian an tuar a, Pathian mite an rum tlawk tlawk lai hian khawvel mite mi dik lo te thil dik lo titute hi engatinge an hmui ngil viau si ti hi hma sang atangin zawhna awm tawh a. Vawiin ngei pawh he zawhna hi a la ngai reng a ni tiro. Khawvelah hian mi dik te, mi tha te hian an tuar mek a niem. Mi dik lo te, awm tha duh lo zawk, mi sual kan tih te an hmui ngil, an hausa zawk, an nuam sa zawk hian a lang em he kan khawvel hi? Amah chu he Sam ziaktu hian a nihna dik tak helai hian a rawn sawi a, tuna Sam kan chhiarah khan chiang deuh a lang chu he Sam 37na thupui hi misual leh mi tha tawpna tur tih a ni. Chung misualte tawpna tur pawh chu chiang takin a rawn sawi nghal a ni. Awle, khawvel mi Misualte hian malsawmna an dawng zawk a ni lawm ni? An hmui ngil zawk a ni lawm ni? Tih hi zawh va han awl em tiro. Engatia Pathian mi te zawk hian harsatna kan tawh kan tawh a kan nun he kan zin kawng kan nun kawng hi a va han bum bo em? Engatia Pathian mi te kalkawng hi heti taka harsatna ina a tuam vel le tih zawhna hi kan nunah hian a awm a ni tiro. Engpawh ni se langin he zawhna hi Psalm 92 changa leh chang sarihah khan a chhanna lo lang a, han tarlang hmasa ta ila. Engatinge Pathian mi te hian an tawrh a, khawvel mi te zawk hi ngatinge an hmui ngil tih chhanna chu he Psalm 92ah hian kan hmu a. Aw Lalpa, i thil tih te chu a va ropui em? I ngaihtuahna te chu a va a thuk em em a ni. Mi mawlin, mi mawl chuan hei hi a hre lo va, mi aiin a hrethiam hek, a hrethiam hek lo. Mi suaksual te hlo bet anga an lo chawr a, thil tisualtute zawng zawng an lo duah hluah hluah hian kumkhua atan tih boralin an awm dawn a lo ni thin tih hi Sam ziaktuina helaia sawia chu Chung misualte chu an lo duah hluah hluah thin a, malsawmna tam tak an dawng in leh lo tha ber ber te, a motor chhuak thar ber ber te an lei thei a, he khawvelah hian an fate school tha an kal tir thei a, hlo bet ang mai an lo chawr duah hluah hluah kha he Sam ziaktu hian A hrethiam lo a ni. Mi mawl chuan hei hi a chhan a hre lo a ni. Amah chu a tawp a rawn chhanna chu reilotea tih boralin an awm dawn a lo ni tih hi ni. Unaute u, vawiinah hian he zaninah hian khe kan Jubilee ah hian hei hi zir chhuak ila ka va han duh em? Khawvel mite i duah hluah hluah angin Pathian ring lo tu zawkte i malsawmna dawng angin lang mah sela, reilotea tih boralin an awm dawn a ni tih hi Pathian thu chu a ni. Chung mite kan kan awh avang chuan chung mite dinhmun kan it avang chuan Pathian rin, Pathian duh zawng tih te kan lo bansan mai ang tih kha a hlauhawm hle mai. A tawp a chung mite tawpna tur chu rei lo teah tih boralin an awm dawn tih hi he Sam ziaktuina chhanna a sawi a chu ni. Awle. Pathian rin that zia Samin a sawi hi han zir ho dawn ila. Thlarau khawvel lama a hlawkna tur chu thuhran ni ta se la. He kan dam chhung ni la lai hian Pathian rin hian lukhawng a nei a, lawmman a nei ni tih hi uar taka sawi ka duh chu a ni. Kan sawi nawn leh ange. Pathian kan rin avanga thlarau khawvela malsawmna kan dawn tura chu thuhran ni se la. He kan dam chhung nia ngei hian Pathian rin hian lukhawng a nei a, Pathian rin hian lawmman a nei ni tih hi zanah hian kan zir chhuah tana ka duh chu a ni. Awle. Kan sawi vek seng lo anga Pathian rin chu enge a hlawkna? Heti hian sawi tan ta mai la, pakhatnaah chuan Pathian kan rin avangin mifela puan kan ni. Pathian rin thatna chu min Pathian a rin khan mifela puan a ni. Chu chu Rawmpungli changthum kan chhiarah khan Abrahama chuan Pathian a ring a, chu a rinna chu a felna a ruat a ni. Abrahama nun kha han en vang vang ila a fel famkim lohna tam tak, a nun famkim tawk lohna kha thil tam tak sawi tur chu awm ngei ang. Amah chu Abrahama chuan Pathian a rin avangin chu a rinna zawka chu a felna ruat a ni a. Rawmbungli changah khan Thiam chantirtu ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni. Thiamin chantirtu Lal Isua kan rinna kha Pathian thuin kan felnaah min ruat sak a, mi felah min puang a ni. Pathian rin chu a va han tha em? Tiro, kan felna te nge ni, kan thianghlimna te, kan thatna te khan a hlawh chhuak zo hauh lo va, Pathian ngaia mi fel kan nih theihna chu Lal Isua kan rinna kha Lalpan mi felah min puang a ni. Tichuan, a dawt lehah chuan rorelna hmah thiam changa min dintirtu tur a ni. Pathian rin that zia chu rorelna hma he kan chanchin hi sawi a la ni dawn a, kan chungchang thu hi rel a la ni dawn a ni. Chuti hunah chuan Pathian ka rinna kha chu rorelna hma chuan thiam changa min dintirtu tur a ni dawn a ni. Nichina kan chhiar Rawmbungli chang ruk leh chang riatah khan heti hian a sawi a, Mi a thil tite ngaihtuah lova Pathianin fela ruata chu mal a sawmsak thu Davida pawhin an bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khaw awm chu eng a thawl e. Lalpan khawlona neia a ruat lova chu a eng a thawl e ti. Vawineah hian rorelna nia thiam changa kan din theihna turin he Lal Isua kan rinna Pathian kan rinna hi chumi hunah chuan sualna nei lova thiam changa min dintirtu tur chu he Pathian kan rinna Lal Isua kan rinna hi sualna nei lova rorelna nia thiam changa kan din theihna tur chu ni dawn a ni. Vawikhat chu thingtlang mi Phullen khaw bul lawka mi khi putar pakhat kan office bulah kan inhmu a, chau hle mai motor rui kha a fapa khan nupui a ru a, chu a hmeichhe pa chuan an makpa tan duh loh vang khan kidnap case leh pawngsual case kha Saitual Police Station ah lo file a lo ni a, chu a case chu rawn bawh zui a, mawl mang ve hle mai a tih ngaihna kha a hre lo va, ke lian a court ah ding tur a nia ka han kalpui ta, sawrkar hnathawk ka nia vain ka bail thei a, bail petition te kan thiante ho police a ka awm lai ka thiante kha officer te an lo ni tawh a. He ka sermon ka sawi apiang a ka rilru a lo lang chu kha putar kha a fa te kha ka lo bel sak a, Saitual Police Station atanga a tukah Kelliana court ah an lo ding dawn a, a hmaniah khan ka lo bel fel vek tawh a, ka rilru a lian em chu lian em em reng chu kha tlangval kha a tukah Kelliana court ah khan a nge a ni kidnap case Leh nge ni kha tiang in ruk bo a case ah khan thiam lo chan chuan kum tam tak jail ah tang thei a ni. Amaw chu a lo court ta a nge ni a police ho khan an rawn kai lut a court ah handcuff bun chung khan tichuan court chhungah khan an han phelh ta a, rorelna hmaah thiam changa an han ding kha jail tan ngaihna kha awm lo reng reng. A hmaniah khan an case kha chinfel vek a ni tawh a, bail tawh a nih avang khan kha rorelna nia khan kha kidnap case, mihring inruk bona, inpawng sualna case awrha kha thiam chang sain rorelna hma ding miau alawm. Unaute u vawinia hian Lal Isua kan rinna, he Pathian kan rin tlatna hian. Rorel na nia thiam chang sa in min din tir dawn a ni. Chuvang chuan nizana kan ngaihthlak kha nge ni kha? Pathian an rinna kha an phatsan duh lova, an nghawng an tan dawn pawhin tel sova te an a nge ni an chhuan dawn lai pawh khan khang mi huaisen kal hmasa ringtu kal hmasa te khan an rinna chu an phatsan duh lova an thihchilh thak ngam a ni tih nizanah kan ngaihthlak kha. Chung Lal Isua an rin tlatna an phatsan duh lohna lawmman a chu enge ni Lal Isua rin hlawkna chu kan tih chuan rorelna nia thiam chang sa in an ding dawn a ni, kan ding dawn a ni. Awle, kalsan ila. A dawt leh ah chuan Pathian rin avanga mi fela puan kan ni a, chulaia a hlawkna chu pakhatna ah chuan a dawt leh ah chuan Pathian rin avanga mi fel chu i thinlung duh zawng chu a pe ang che. Chu Pathian ringtu chu Pathianin i thinlung duh zawng a pe ang che ti. Chu Pathian ringtu mi fel chu a thinlung duh zawng kha pek a ni dawn a ni. Vawiina kan thinlung duh zawng pek ni tluka hlu kha nge mawm le ti ro. Kan duh apiang kha Lalpan min pe dawn. Tih kha Sam ziaktu hian a sawi a ni. A dawt leh ah chuan amah chu ring la aman a ti vek ang. Kan awm dan tur zawng zawng kan hma lam hun engkim ah kan awm dan tur zawng zawng ah amah chu kan rin chuan aman a ti vek dawn a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. I felna chu Mi fel chu Lalpan a chelh reng thin a ni tih Sam ziaktu khan a rawn sawi a. Ṭam kumah te pawh an puar ang. Tlumah sela an tlu hlen lovang. Mi fel chu kalsan a awm ka hmu ngai lova a sawi zel a Sam ziaktu hian an thla te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo. A va han tha em tiro. Chu chu Pathian kan rin avanga mi fela puan te chan vo tur a nih chu. Zanah hian kan thlah te lo kal zel tur te pawh chawkhawn an awm dawn lo a ni. Chuvang chuan Pathian rin avanga mi fel te chan vo Bible in a sawi hi a va han tha em. Sam ziaktuin a sawi hi a van hlu em tiro. Ṭam kumah te pawh an puar ang. An thla te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo, tiin Sam Zuektu hian a sawi ni. Tin a sawi zel a, Lalpa chu nghak la, a kawng chu zawh rawh, tichuan ram hi luah turin a chawi mawi ang che. Thuthlung hlui pumpui hian en ila helaia Israel fate ram pek a tiam thu hi a pawimawh tawp a ni. Jeremite chuan Israel fate Lalpan ram pek a tiam hi chhandamna tluk a ni e, a ti a. A thu kha a thuhmun reng a ni an ti. Chuvang chuan Lalpa chu nghak la, a kawng chu zawh rawh ti chuan ram hi luah turin a chawi mawi ang che. Israel fate hnena ram pek tiam hi thu satliah a ni lo. A ropui hle, a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan Lalpa ringtu Chu ram pek Pathianin a tiam a ni. Awle, misualte chan tur tlem han sawi leh ila, hlo bet angin aa thlukin an awm thuai ang. Mifelte chanvo kan sawi a, Lalpa rin avanga mifelte dinhmun ropui zia, a hlut zia kan sawi a. A lehlam chiah chu Lalpa ring duh lo misualte chan tur Sam ziaktuna sawi chu hlo bet angin ah thlukin an awm thuai ang. A pahnihna chuan hnim hring angin an vuai dawn a ni a ti. Rei lo te a chinah misuak sual chu awm tawh dawn si lo. Misuak sual chu nasa taka thu nei a, a ṭona hmuna thingchawr duah hluah anga ṭawih bum lai ka hmu a tih kha a sawi a ni. Chu misual chu a awmna hmunah khan thunei tak khan ropui takin a lo chawr duah hluah mai ni tiin Sam ziaktu hian a sawi a. Malsawmna te pawh a dawn nasat hmel hle mai, a ropui hle hmel a, tin a hausak hmel hle mai a ni. Amaherawh chu engtin nge a tawpa a sawi kha? Nimahsela, kawngah mi a va kal a, ngai teh, a lo awm ta lo mai a ti. Zanah hian khawvel mite, mi fel lote, mi sualte an duah hluah. Hluan chhungkua te pawh an va han hmui ngil em tia kan awh rawn mek lai hian reilo te ah khan an lo awm ta lo mai thin a lo nih hi mawle. Zan an sawi dawn ila sawi tur kan hre theuh ang tiraw. An vanglai chuan ropui tak ten nuam an tawl a an fa ten awm tak khan an dam chhung ni an hun kha an hmang a ni. Amaherawh chu Pathian ringtu ni lo khawvel mi te tawpna chu mi a va kal a, a lo awm ta lo mai a ni tih zawng kha a ni. He khawvelah hian an lo awm ta lo mai thin a lo ni. Chuvang chuan mi misuak sualte chan tur nakin thlarau khawvela nge ni an dinhmun tur chu thuhran ni sela. He kan dam chhung nia ngei pawh hian Pathian duh dan anga nung thei lo, Pathian duh lo zawng ti thin te an hmui ngil zawk emaw tih tur khawpa khawvel mite an duah hluah hluah lai hian An lo awm ta lo mai zel a ni. Hei kan diriamna ni lo sela, Dawrpui Pastor bial chhungah vawikhat chu rawngbawlna kan Nesharon veng kohhranah ka zawt a nupa kha. Chuta min chhana chu Zion Street a in tha zawng zawng leh dawr zawng zawng kha hmana neitu kha ni tawh lo Pu Ruat. Thingtlang atanga rawn pem lut a rim taka hna thawk a, khatiang lo hausa ta te khan heng building zawng zawng an luah vek tawh, an lei fai vek tawh ti. Chung a neitu hmasa sawng dawrpui pheia in tha zawng zawng neitu te khan lo awm tawh lo nia mawle. An fa te an thi zo tawh a, chu mai pawn an nu leh an pa te pawh khawnge an awm ti kha hriat tur a lo in lo awm tawh lo va ni. A mak hle mai a tiro. Khang mi hausa te khan tlatchhe thei dawn em ni? Chuti mai chuan an ral thei dawn em ni? tih zawhna kha lian thei viauin ka ring. Mahse hei kum reilo te chhungin a neitu te pawh midang an lo ni fai zo ta vek mai nih chu. Vawinia hian misual te tawpna chu chutiang chu a ni dawn a ni tih Sam ziaktu hian min hrilh a ni. Awle. Chutih rual chuan a tawp nana kan sawi duh chu Pathian mi te pawhin harsatna tawh hun an nei thin dawn tih hi he Sam ziaktu hian Pathian mi te pawhin harsatna tawh hun chu an nei thin a ni tih hi a sawi lang tho mai. Awle, harsatna tawk ve bawk mah sela, an chhungkua manganna te lo thleng bawk mah sela, Pathianin a awmpui a, a enkawl thin tih hi Sam ziaktuin a tawp a tarlan a tum chu a ni. Awle, Pathian kan rin avangin, Pathian thu kan awi avang khan heng harsatna zawng zawng hian min kiansan tur a lo ni chuang hauh lo. Amah chu khang harsatna te kha lo thleng thin mahsela Pathianin a awmpuia enkawl thin a ni tih hi Sam ziaktu hian chiang takin a sawi a. Hei Davida nun hi an en vang vang ila Pathian rin that zia uar taka sawitu He Davida nun hi an en ila, Pathian rin a thatna awm reng reng a nunah hian hmuh tur a va han tlem em ti ro harsatna hlir, manganna hlir hian Davida nun hi chung harsatna te chuan a um zui reng a ni lawm ni tih tur khawpin Davida nunah khan harsatna a va han thleng nasa em. Pathian hriak thian hi a naupangte a ni laiin lal atan Lalpan hriak a thiah. Amah chu a hun tawng khan en ila harsatna hlir. Naupangte a nih laiin Lal Sawlan thah tumin a um char char a. Lal a lo ni ta cheng a, a nun kha hahdam chuang lo, a hahchawl chuang reng reng lo. Pathian rin a tha a ni tih sawitu Davida nuna thil thleng hi a va han mak em tiro. Engatinge chuti chung chuan Pathian rin that zia hi Davida'n a la tlang aupui le? Heti zawng te hian ka ngaihtuah a chhungkua te kha a va han buai em? A fapa te kha an va han sual em? I ti ang aw. Pathian rin that zia sawitu he Davida nun ngei a chhungkua khan en ila a va han buai si em? A fapa te pawh an va han sual em? Absalom-a'n a pa thah tumin a um ngar lal a nih hnuah pawh A fapa in thah tumin a um a puk ah biru ka ngai ni. Kan nun hi en en let ta ila. Rawngbawltu chhungkua, rawngbawltu kan intih mek lai hian engati nge kan fate an van fel thei lo em? Kan chhungkua kha a va han buai si em? Chulai taka chu ni, Pathian rin that zia sawitu Davida chhungkua ngei pawh kha a va han buai em? A va han mang ang thin em? Mahse chuti chung chung chuan Davida ina uar taka sawi chu a rapthlak ber thihna hlim kawr ruam zawh mai la, nang ka hnenah i awm si a, a ti. Unauteu kan chhungkua ah harsatna chi hrang hrang thihna ten thla zar a ni mai thei. Lusun avang te pawhin kan tap a ni mai thei. Amah chu vawiin kan hriat reng atana ka duh chu, chu harsatna hmuna kan awm mek lai, thihna hlim kawr ruam kan zawh mek lai pawha Psalm ziaktu Davida ina hmuh chian em em chu Pathian a hnenah a awm tih kha a ni. Zanah hian kan hnenah Lalpa a awm e. He kan manganna hmunah hian, he kan lusunna hmunah hian, he kan tawrhna hmunah hian, Kan fate sual vanga kan rum vawng vawngna hmunah hian kan hnenah Lalpa a awm reng a ni. Chu chu Lalpa ringtute chanvo, Lalpa ringtute chanpual chu a ni. Harsatna te kan chungah lo thleng bawk mahsela Lalpan min hre reng, Lalpan min hmu reng a ni tih hi Sam ziaktu hian He Davida hian a va han hre chiang em? Khatia Saul-an ama nunna ngei pawh laksak tuma a um a um lai a mang an lai khan thin a hlim kawr ruam a zawh mek lai te khan Pathian a hnenah awm a ni tih a hriatna khan Davida nun hi a chawi kang thin a ni. Kohhran hote hian harsatna hmunah, manganna hmunah Lalpa ringtu kan nia hlawkna tura chu Chu mi hmunah ngei chuan kan hnenah Lalpa a awm a ni tih hi hre reng ang u. Lalpa na thu kan za tan malsawm rawh se. Kan lo ṭin dawn tawh ang a. Hla number 509, 509. Damlai khawvelah hian lungawina kim reng ka hmu lo va, manganna leh buaina harsatna ten nitin min bawm. Mahse, min hmangaihtun ka mangan a hria, min thlahthlam ngai reng reng lo vang, min thlahthlam ngai reng reng lo vang. Chhandamtu min hruai zel rawh, damlai thlaler hmun khawharah sual vanga hliam tuarin chauh chang ni awm mah se, i hnung zui zel hi ka duhsam ber a ni. Ka thlahthlam phal tawh ngai lovang, he hla hi kan sa ang a, kan sak zawh lal tawngtaina hmangin kan tawngtai rual ang a, kan inkhawm kan ṭin dawn nia, lo sa ang u. Damlai khawvelah hian buaina kim reng a hmu ta. Manganna leh buaina harsatna ten mi tin min pawh. Mahse min hmangaihtu ka manganna hria min tha dam ngai reng reng ta. tawngtai rual ang u. Kan Pa van a mi, i hming zah awm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng van an tih angin lei a min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemnaah min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuana i ta ni si a.